ole thian dom le fel tak tak te DZ official channel atangin chibai karan buk le chewa ke hi Dwm Pachuau kania Mittui luangin kirin rel lo Pasaltha Rothuama le Keimi Bung-29 le Pakuana ngai thak lo hun le ta a ngai nom ti tak le tui takain lo ngai thak le vek theinan kadu sakna kan hlan le chewa like le comment lamte khongai takin minwar sak ve ram turin in khongai na karon dil le masa ni e Mittui luangin kirin rel lo Pasaltha Rothuama le Keimi Bung-29 le Pakuana mual chuan kholal chuan minun lulro kana izong zat ve ka pe ang che ahan ti khur dura ma se Rothuama chuan thamlo zeta lo nui pa in ina izong ifanunun na inupuinun na le inun na nen lam hian kala fai vek don naktu khovar hi tu man in mudon lo ti riang che ti in abula pon hlap chu alang hala lalmit menga chuan beise na chete ma omlo ti tur khopani Rothuama chuan asilai komin lalkhur hlok luwa chuan an chuta a ameng pual rangkher mai reilo te engma hrezui talo Rothuama chuan puan hlap chu apot thler ko ka lal ka no nan chuan amang tangala namwala in lalkut pani chu ahan hungkher boka khumatang chuan ahan tlo ler thlalol maya Rothuama chuan chilchak thot pa hian thi chak ngoin ka siam don che ati chummak mai Rothuama chu in chunga chuan a veiton seka aril ruwa athian pa lian kemale anupui ching mami an lo lang ve ngal wata ching mami chu tha nge atuma chuti rolin athian pa chuan engtin nge angayang ti angai tu na sa hle a chu chuan aril ru po ati boy ve tlat mai khumaya chuan thu in ahan in ngai tu awangwanga tunang zan re a hian ching mami chu a pasal bula amu ve ang nge ram hnuaya sa se tur zongin athang me kang ti po ngai tu atham takani athil tum hi zan khat thil tuwa ati lo tin ngal vek lo chuan atan na har sa ting don ti la a hechiang sia muang changin athuna tang chuan ahan thowa athian pa te in lampan phot mai chu thabera hriat awangin achuak ta a lian kimata in thlen chuan pona thom ngai changin ahan ding wangwanga an mure vek to nia hriat awang chuan engti han lu chi nge ni ang ti han ngai tu le ri a ati dan tur tha hriat har hle mai chutia reng yala ngai tu nu chuan pa ngai thiang bera lu phota chuta atul dan ang zela chedlak top mai chu thaberin a hreta ti chuan athin lunga thinrim na te chu a mela alan chu lo nan pa ngai taka tumin lian kimate lu ka ra arwal ngala ma se chutia lu ka ra arwal chi chuan thoma hreta tlat mai chu thom hriat na lam chu a han hoi ngal wata ma se tu ma mu hau lo abeng cheri mai em ni lo thoma hrange yani chu tiang zan rea thom han nei chu fi ama sakadu tatlat mai ti chuan a thom hriat na lama chuan dim tak le fim khur takin akal tangala thuipo kalma chuan apia de umin buk chele lai thin chu a han huta a mihring nge ani sa hriat tuma apan mai don lai tak chuan chulai hmun atang nge chuan ching ma mi chu aron chuak talol mai Rothuama chu athutlum ngal zoka ching ma mi chuan ngai thatak hian a omna lam chu aron pan nai zela Rothuama omna zona ron thlen chuan ading tatlat mai le a hnar chuan thi sen rim a hriat tak hian a hnar han len ruaya anu thi sen Rothuaman akai rim nge mai kha a hreta sat mai Rothuama tomna hnim buk zon chuan amita langhal chat mai renga ma se zan thi mani wangin enge oma tunge tom ti ero hriat har hle ang ching ma mi hnar chuan khodang hoi thei miang lo wangin apan hnai tange nge a ma se in ring ren rona lo thu Rothuama chu voile khata aron dok chuak ta jok mai e po ti man mi alovin ching ma mi chu aron vai thlu top maya ani mei che om nem na chu han chele ei tur po omlo Rothuama chuan
nang phieng sen hi mo lo ni che a mi pawan nei bui mei toy an lo tingai e ti pa in ching ma mi chu apu ngal nola lalin lam chu man mo takin apan pui ta ngala anu ruang omna khuma ngei mai chuan a han ke udop maya lalkha alo la har le lo wangin Rothuama chuan tuina han the puat maya aron har chiang khera mai aron meng pharna sa hle maya Rothuama mela mu chuan athilen lo chu poiti vong vongang chuta akut pani nung kherani ti a hriat rualin aka po engma tong chuak theilowa no vekani ti a hrezui ngal boka Rothuama chuan dim lo bak sakhian a han phi tholop maya anu puile afanu mutna khuma chuan nam thlu in ifanu nei chun le Keimi ni bokpo karon hon sak chekha I mu lai nge hian ka that don nge a mu lai nge in nang hi ka that jok don che a han ti a an lal chu a khur zoi zoya thei chu ni se tra chu hom emo rak chu nok nok emo achak ber mai Rothuama lam chu hoin alu a thing vak vaka amita tang chuan Mittui aron luang hal zung zunga Rothuama chuan zoi sap le fia taksi vot rai hian a poingot mai tero Mittui luangin kiran rel thei don lovani hi ma se hei hi chau chu ani miawa I chau lo turi chawani a han ti a mul chuan kholal chuan anu pui ruang thi sen nena in chi pi anuai le a thi nge dam ti po hriat lova a fanulet reng mai chu a han en le thina mumang ni se awati te lul em Rothuama chuan lal mai bul se ta chuan enin poi sei lo nun na ilak sakte ming chal khan ka hrilang che nang hi lal ni tlak le dam reng tlak ini lo nang le chung kwa hi thimang vek ula I khole tuite tan hian a tha a him ber bok a han ti a lal chuan Rothuama mel po a en ngam to lo anun na chu engtiang po in ngen ma se azu sak don lo ni ti a hre chiang tange mai ma se afanunun na tal chu zu sakram se awahan ti te lul em ma se chu po abe se ngam to si lo Rothuama chuan hruila in chingma mi chu apa tiang bokin akut han hnung khir sak ve a aka po ponchi ina no saka lal chu han tham thole lop maya kele ka chung ti chunga za ngai na chete po inei lo ang chi akhan ka za ngai na po ibe se lo wang tero a han ti a lal chu alo bungau mai Rothuama chuan I chunga ero chuan za ka nga yanga ifanu mu lai kher hi chuan ka thi tir lo mai ang che ma se chu ai tha chu be se hau su ang che ti in tap chaklama chuan a the phei thuaya eng tia thi nge idu ti pa in anak ne ma chuan han chui ngeng maya an lal chu avial ngol ngol mai ifanu Keimi ani hi kan thrian na rei to sin chuti chung chuan soi chu tumna emo imol phona turha tongkam hi voi khat po che kan tum lowasin chuti chung chuan min tha ila tuma ei chang ni lo engma hre lo kanu le ka farnu le zel I thata mo ti in achem pui chuan a han tin uai maya ma se asa zong asa drem lo Rothuama thin urlu tuk chu a khur ngat maya a mel le mit meng chu mihring dam lai po ang lo kei chuan ka ngai dam thei lo che mi thi khu a an ma ni bula nge ngai dam chu di lang an ngai dam thei lo che chu an thu ani e di in an lal lu vun chu kut pha beng tiat vel a han le sakta a asami ma kung ngalin tui muna khau pui hrui in zam nu chu azukla a sei tok tak mai hian a han hruala chumi mang chuan a ngong tok om mi lovin chumi mang chuan ngong tok om map lovin lal ngonga chuan a thlung ta a hrui mor le lam chu khan chuka vorka in a moron uai thale chu kalkhanga atron beta lal chu ding di lip tok vel tura ada awangin in khai de uro chuat rap ti ti deu sile ding mar pa ngai thei chi a silo chuan a thotok choka Rothuama chuan ti hian I thi hun nga kin lo omang che a han ti a chingma mi omna lam chu apan santa a nang achanga mi hring achanga sakei hian mo ka chungte chota na lo mang che a han ti a chingma mi ni ko threla valet reng chu hachang thel rap chung chuan a en renga
amitla anu le afarnu an ron lang iara tumpang chal aka tuma an hlim zia te chu ngai tu chuakin lian ki manena an thita emo an ti hnuwa ain mule tuma anu ata na sajia te amitla aron lang zuta eng khosoi set lo chuan ching ma mi chu apunola lalina tang chuan achu apui tanghal nala Rothuama chuan man mo takin ching ma mi chu ram hnuai lam apan pui ngala adu to ka kalpui hnu chuan a han ke udop maya chu vele ching ma mi chu aron har chiang kher mai melin mu chian thei ni hek lo le ching ma mi aron che rul chuan aka no na chu Rothuama chuan han po chu sak ngala chu vele ching ma mi chuan lau mel po pu chuang mi alo hian tunge ini aron ti chuak ngala Rothuama chuan thuchil pa hian a chung te se hlum sakha kani e ati rul chuan ching ma mi chuan Rothuam alo ti tuar maya Rothuama chuan a chang hau lo I chung te ka se lo se du ni ila I chung te mai ni lo nang le thian pa po hi indam to hau lo wang alo ti chang verat mai Rothuama chuan o ka hniam sat thian soitur inei ang chu soi thuai ro inu le pa te hne na kal ve tur hian hun tam inei to lo ve alo ti khum saka Rothuama thu soyom zia chu aman rang kher mai o khur dar hian kanu le pa te that to mo a han ti a atuwa ma chu an tong to lo reingel chu khuwa wang kal lai an tiang mai hian are vonga chuta ching ma mi chuan idu chuan keipo min that ve ngal theye engtika emo phubala tur hian iron kir le ang ti hi kaloring sa reng sin a han ti a Rothuama chuan ala chang ta chuang lo kanu le pa te ber I tha to chuan keipo min that ve ngal ro ma se chumi ma in hei chau hi ka soyang inu le farnu kha ka se lo chu van chalin ka soye inu le farnu ruang chau I mu theya an ma ni se tu sakai ruang an thlanga ka se hlumero kha chu I mu thei lo mo a han ti chuan Rothuama chu aphude uzok maya Rothuama chuan chutin min bum tumin do choi boi du su I thina tur I pumpel don chuang lo a han ti le a o chu asang tran hle mai ching ma mi chuan thi hi ka hlau tran hle nem idu le min that masala ka thu soi dik lo chu ien don nia min that ro tu na ma se ka thi rualin ka puma ifa po hi athi ve ngal don ti hre don nia ching ma mi chuan athi tatlat mai le Rothuama phubalak cha ka thi sena tui halle Pasaltha hoi sen chu a hoi ka ta hau mai Rothuama chuan tong lo le soi lo tur hi soi su I thu soi oi tur khopian ka eng ma ini lo ti riang che a han ti tuar maya ma se ching ma mi chuan io ilawan hu I thu ani ani chuan tuna hian thi turin ka in peye min that ngal theyang ti in angoi ta mi maya Rothuama chu a boi jok tatlat mai Rothuama chuan I thi don lo man mo khuruai lo mai ro a hun ka tia chuan eng mai na chan don lo che I pasal po in a chan hlek lawang che kala ka tang hian a han ti le a chu vele ching ma mi chuan he I thian pa le ka pasal hi ka du le mangai wanga nei ka ni lo ti hi nang poi ni ria anu pui ka ni chung hian voi khat po nu panun kalam han pui lo wasin chu eng wang ngei ria em ifa ka pai wang hi ania sin inu le farnu kha ka that lova ka se hek lo thilni na hra chiang lo hian min pu ngot su tuna kanu le pa I thata Keimi che om nem heti hian min phuar hloma heti chung hian ke chuan ral angin kal en ngai lo che asin mi pai ni ngai chuan min phuar na te hi phel ta che ati ta ton maya Rothuama chuan eng ril ru nge putur hra thiam to lo a ril ru a chumol vek ani ber mai ching ma mi thu soi zong chu a hria a ma se adik lo a hre si lo ikut ka phuar na hi ka phel do na sakaya changla ti chuan min bei ngei turani ati ta top maya ching ma mi chuan a chang ei lo Rothuama chuan ching ma mi a phuar na chu a zai chat moka ama chu dingin thola sakaya in ti changang che ti chuan kanin beyanga athi zok kan thiang that tur che in heile chen hi ka local to a
ka that ngei don bok che chu wangin idam chu theina turin hun tha ka pe che ani hi sakei a chuan in ti changla sakei ini lai ngeya tha che hi ka du ati ta mi amaya ma se akut hnung khirna a phel sak nu po in ching ma mi chu che chun zai reng arel lo thung Rothuama chuan thinrim o ka vin zet hian thoro ka tha ma che hian min han beile ta che ati tuara ma se ching ma mi chuan chan zai reng arel silo atopa chuan aron hoi chuaka nang chumi pa a po kapa khole tuizinga a chuan vor ber tu ma tuk phak rual lo khopa huai sen le pasal tha inia Keimi che om nem laka in tho saturi ni love idu chuan ol sam takin min that theya ka tang hau lawang email ma kanu le pa po email ma le ral kan ni chu wangin kalu hi lala I pasal thatna bel cha nan chuan mangang che ka pasal hi ka tan chuan pasal le mang chawani a ikuta thi turin ka in pe thlap ti in Rothuama a chuan a thing thi tarap mai Rothuama chuan makati a soitur a hrelo mai ni lovin ti tur le ti lo tur po a hre to lo chu ani ber mai chingma mi sakeya a chan hun nga kin a in ring em ringot mai ni ma se chingma mi la Rothuama tha hun nga kin a ma a alo kun ve ngat boxi a atopa zong Rothuama chuan riam hrei chu ada thlatang nge a kanu le kanaw kha I tha ani lo tak zet chuan ka ngai da mang che chu tura hian fi ngal ka duwa isoi ang alo ni lo vai chuan itan himna mun tur om lo ti riang che a han ti bul muka chingma mi chuan ioi lo chuan idu le min that masaro alo ti chum ve mak mai boxi Rothuama ril ru chu boy takani chingma mi chuan he I thian pa hi ka parem ruan awang chawa nei kan I zia chu I hai ka ring bik hau lo kadam chung hian ka pa wangin nei hlen don po ni ila ifa ka pai chung hi chuan ka in pol tir lawang alo ti le mak maya Rothuama chuan thinrim se chil nok chuan chingmam thuloi lo mai soisu isoi ang ani lo vai chuan in chir hle don ani ti riang che tuna hola inu le pa ka tha thu kha tu bula ma soi hlek su ani lo chuan kalo let le ngei don ti riang che a han ti a chingma mi chuan idu hun aron le tang che alo ti sam et mai si khuwa avar chiang tabuka Rothuama chuan hori ro a han ti a ama jok chu anu le afarnu ruang amu na lampanin akal le tangala chingma mi chuan ka thu soya dikani ti riat nuwa iron kirle thawangem ti in a han au zuya Rothuama la abengong kalngut maya hoile chu soilo chan khat point a chang ei lo Rothuama chu ai ngai tu na samaya a chang le a han ding le chu thin arel ru in enga chuan kalau that masak lo le te han ti le ri thin le mai te han tum thata ma se asoi kha diklo fi amasak tha ti si a do ta thilani te han ring rum thina ma se a mela le atong kama zamna anei reu si lo apa nen kha chuan ani nang lo khera mai fa pai chung chang a han ngai tu chuak le a saphat mai Rothuaman anu te van duaina to na mun a thlen le chuan ni po alo van leizol ti der to mai Rothuama chu kong atang chuan a peng thlangal thuaya anu te ruang a mu na atang chuan a zu khoi thla a ma se sakei ruang mu tur om hau lo chiang zoka en fi adu awangin atol thata hrota thlang deuh fe a chuan thang bon hlia chi anuaya hian sakei ruang chu azuk mutatlat mai Rothuama chu ading chut maya chingma mi khan thudik zong alo soi nge ani ti hreta ma se aring hlel zel du tan chuan chingma mi hian anu te ase lo ti ati chiang chuang hau lo mai a in thup tum na rem chang po ani ve thei tho mai bok Rothuama chuan thut hmuna han rema thil kaldan ni thei om ang zong chu han ngai tu kwal chiama chingma mi larin hlel fo chu thaberang nge thaber lawang ti a thiam thei lawani a thil soite kha lo dikta se anu te thattu nge chu a tha sak ve ani phot maya ma se chu thudik po lo ni se engkim bul le a chan ber chu chingma mi te chung kwa wang ani tho ti a chiang
Rothuama chuan chu sakai ruang let reng chu pan hnain a han koi let vela mihring sul nu le silai mu nu ma aum lova a taksa ero a hliam na sa hle abik takin alu bor le angong vela chuan se na nu ma atam ngiang maya ching ma mi se hlum le ain be na ani erin om viau mai Rothuama chu a han ding hluaya engtia kho sak zel tur nge ti han ngai tu wangwanga chuta apu te kholama le le ri phot mai chu thaberin a hriani ti chuan kong lam panin a chhota nak naka ma se kong a thlen rual chuan aril ruwa ching ma mi nau pai chung chang buk kha alo lang le zoka kha thil kha hriat chian angai tak tin a thian pa mulova le le ngot chu a thaber lova hriat na ne wangin ching ma mi te kholam bok chu apan le tange nge a mual chuan khotlangin an lalte nu pa thi dan rap thlak tak mai an hriat chuan tu te po mai chu abara khain makan ti em a chu tiang taka ron che tu chu tunge niang ti ain rin sek ta lui mai mitin mai chu annun aral tringal em a mi pa le tlangwal an thin ura ain so hong lain mai chi le tar chak lo te ro thlabarin annun an mangta a upa ho te bula alo soilok to angin amak pa lian ki machu lal ani ta ngala chuni rap thlak le van doi thlak tak maya chuan mual chuan khuwa chu angui huai maya tu ma lim mel pure ngan omlo mual chuan khopa Pasaltha walu pa le tlangwal zong chuan chutia rol rala ron che a an lalte nu pa rong tagaron that tu chu tu po ni se zon chu a dama chu an tum lo bur mai ma se tunge ni ang khoi kho Pasaltha nge ti po an hre mai theyangem chuti lain mual chuan kholal thar lian ki male anupui ching ma mi chuan poi khoi tu chu an hre chiang dun kher mai si a ma se chu chu soi chu chi ni le ni lo an hre si lo an hre lo om mi mai ni ching ma mi chuan anu le pa thi chu atuar ngang maya an thi dan rap thlak takawang chuan aril ru ana zual em ani an lal nupui chu a thlan tur thuk takin tlangwalin an laya ti chuan ui takin an phum ta a an lal ero chu ching ma mi du danin an urdon ani tin an lal hi wantlang le mi maltu ma in handem na tur an hrelowa lal thatak le khotlang mangai tu nia an hriat tlata wangin an ui em a chu chuan phubalak du na po ape in an thin aur zual pha na sangyang mai ti chuan an lal urna tur ram hnuaya tlangwal havin tinglian thatak mai kitin an zon ho mupa lal kot zola chuan da in chu alai taka an hem phela athem thiam devin mihring leng turin an ker tangat ngata an zo fel nu chuan an lal ruang chu a han zalta a thing phel le lam an ker kwar ve bok chuan an chin ta ani ti chuan a hnuai lama maupum leng tok velin an rekua a ti chuan tap aya akwang da na turin an do sang le a hnuaya chuan mayan chem ta lu maya ti chuan an lal ur chu an chanta ani hnuai mau kolenga an ver ko ka chuan mau an rola chu vut so in uluk takin an char le thlap boka mau mor le lam chu in hnuaya leilai khuarin an phuma chu akhurim chia le mihring taksa troi tui luan chu na turani ti chuan ching ma mi pa ruang chu an ur tranta a ti chuan chumlo chat lovin ataksa zong a troi ral vek ma chuan an ur don ani thlathum chuang lai te anin ur thina wangin mual chuan khotlang walte chu an ha don kher mai a urna tur thing ro ram hnuai mi an zon ngat angai dona tin zana po chuna po englai ma a cholova a urna mei chu vilngat angai wangin an kowar don hle mai ma se an lal an choi moi theina hun nung berania wangin tu ma an phun lova an lal chu an hre chiang lo matin ni an dem om love chuti tak maya tlangwal le Pasaltha ho an thinura wang chuan an lal that tu Rothuama tan po film khur thei top angai ngei dona ma se engma chin chang hresi lovin an kholam chu alaron pan tak deu si a thim theta Rothuama chuan mual chuan khokot chu lung do aron thlenga Rothuama chu a han thu chol wangwanga amit singin van lam han hoi chowa anun man dan le achunga thil thleng te hrep chu hria thiam harasa atinge mai reimoi to ka thut nu chuan kal le turin a han ding chuaka
chuta chi chuan aril tam zia re chuak ngal apum chu aron rikal rai maya ma se Rothuama chuan aril tam na thengil tumin thil dang a han ngai tu lui ram rama chuti chunge ro chuan atha zoi chan ti der mai ma se thil dang dai ngai tu lui ram chung chuan khuwa aluta a khoilam nge apananga tu in nge apanang te han ngai tu le rawa lian ki mate in pan phot mai chu thabera hriat awangin apanta a lian ki mate in thlen chuan pon lama kongka thingfakin an lo do than mai hi alo ni a midang han biaka han zo te du a hre box si awangin ahoya atopa chuan an mani in murem chan pa in an kom chak te ina lu aril ruk ta a buang changa in herin akal son le tangala anin chu ama ang bokin alo la ding veran maya Rothuama chuan a chung te amit thla a mureng chungin anin chu a thlir vonga soithiam thei chi si lo hian aril ru chu awai ngoi mai mana an hlimna ni thin kha tuna chuan in ram mai alo chang ta si a mana ko khat pasal tha le an chuan vor ani ve na khuwa nge chuan mi khual mai ani ta si apoi khoi phei chu hria se an zu ha ulawang ti hrengal chutia bai vai taka anin ram to athlir wang nu chuan an kom chak te na chuan alu ta top maya Rothuama mel an mu chuan an lo lom der thiam kher mai achung te dam lo te zotin an ngai thu an lo soiluama Rothuama chuan an dam that thu chawin a chang thung achung te thi dan chu soi kher ngain a hrelawani Rothuama choi tur an chum that le lain an kom chak pa nen chuan an lo ti tuiman le a an lal nu pathi dan rap thlak an ti zia le a that tu hriat an chak zia thu te chu an kom chak pa chuan a soi chara Rothuama chu ril helna an nei mel lem lo boka Rothuama po in makati zia chu hi pin alo tu ni ve zel boka Rothuama cho te ai kham ve nu chuan leng chuak satlia tur chu in a chuak ta ngala a thei china ama chu midang in mu tir lo hra matuma lalin bulvela te chuan han te chawin a thian pa lian ki ma chu mu achak bera ma se ani zong lal alo ni lu to awangin a be se ngam chuang lo ma se awan ne siamin ching ma mi pon ron chuak chu a mu fu ta lau maya midang ve kara lo ko chu thil ti chi rual ni a hriat lo wangin azun ram thiar zolut le tur chi chu a han khu khar maya ching ma mi chuan Rothuama o le khu chu alo hailo na sakher mai ranglu tukin aron hoilet ngala Rothuama po aron hu chiang kher mai Rothuama ching ma min aron hu ve nge ti hriat chuan alom hle maya thil dang ngai tu boy lavin ching ma mi te kom thlang lam chu apan ngal thuaya ching ma mi chu zan re atal aron chu le aring ve top mai ani zan re zela ching ma mi ril ruwa po Rothuama bak alang tak thei bik lo chuan lam thatak siamin apasal lian ki mabula soin achuak ta nge renga lian ki mai ro chuan anupui Keimi chu adu chan dik tak chu sa se tur azon du wang ani aring ve mia mai zanlai ar akhwang al ti chuan Rothuama chuan ching ma mi thom ron ri thlasan chu a hreta a ching ma mi ron thlen chuan ka ngak rei hle mai che ma se kan thu hi ani turang ang ni fel lo se ka du wang ani a han ti a ching ma mi chuan ka dot soilo chu i hre chiang to em ni ti na lo changa Rothuama chuan a mu zong ka mu nge lom ma se nau pai chung chang kha ania ka hriat chian du chu alo ti a ching ma mi chuan a chang hau lo reingia lang ngoi dun nu chuan ching ma mi chu aron tong chuak le a hetiang khopa kanu le pa te i tha du hi ka ring ngai lo aron ti chuaka atong ria chuan alung chian na atel ti hai rual ani hau lo mai Rothuama chuan thilkal to soituma lo hak chakani lo ka fa chu ipai tak me vem ti hriat chian tum chawa local kani a han ti chang rat maya ching ma mi chuan tun thleng po hian min la ring lovani mo he kanau pai wang hian nu panun kala man pui theilowa chu i thian pa hian tha thiam lovin mel hlimpo min la mu lowasin ma se poi ti na pakhat ma ka nei chuang lo ka du le manga iwanga nei kani lo ti hre chiang tu berini ati saka Rothuama chuan ka ring hlel che ka ti lo thu dik hriat tumin ka zot mai che ani kan che chual kha tum khat chaw ni a amak ka ti ani a han ti a ching ma mi chuan zam hau lo hian tum khat chu ni ma se voi thum lai ani irin hlel lawa thil ni na hi adang lam lo a han ti chuan
Rothuama chuan soitura van ta hle mai leilam bi in akun tangar maya khati zung kha bungsom ni le pakwana alo ni le ta a bungsom thumna milo ngai chan sak le vek don nia